miso helpline so karon le ta a tu tuma hian topic poi mo tak mai karon soi le dona chu traffic police ten mi an man hian nge kan hriat tur poi mo ti kha karon sei dona chu than ka tam tak chu dan hriat lo wang hian traffic police ten diklo tak takin lo man po ni seng man hriat lo wang khanin apoi em ya chuwang chuanin tun laia lir thei tam to em ya chuwang chuan henga hian traffic police po hian fair lo le diklo tak tak te an tam ve ya chunga chuan nge dang an hriat tu te ve kha karon sei do ani uluk te lo nga thale ta la hlokna engmatal i charle thina turin he video hi tan ilo tang kai pui nge thina turin karon la ani ole kan sei tan le ngal me nga a pakhat na tan chuan traffic police hianin charan puk kan ti mai a dan bo chia te hramna chin chian pu kan ti mai a hemi hian keng ngei tur ni a chalan puk talo hian mi an man an hram thei lo ani pani dan bo chia ini lem lo chuan duty in document mu tura ti chuan driving license pak wanga lo ti hriala chu po chu duty ne na submit chui tu le tu lo wa in kan ani motor vehicle accession za som thumna chuan traffic duty in driving license and tikatil chuan en tiktir tur ania a hlan tur ani ti aum lawani pathum dan lawa duty te thil ti aum chuan itlom tur ani lawa I thamin paisai pe tur ani lawa duty chu abi mingle vehicle number chin chiala vehicle ain bel lo chuan ID card chin chia ti la en tir du lo te chuan document reng en tir tur ni lo ani ti tiang che palina tan chuan duty chu sub inspector chin chung lamani a paisa choi tur ni chuan a pek ngal theya receipt fail file takom lo chuan driving license unlock sak thei lo che a dani po chian ni ro chuan receipt pe che in license an man sak thei che ni pangana motor chungai chuan chung chui motor chu nuson thei ani lo ti hriala I chua phat lo chuan motor chu nuson thei ani lo ti hriala chuan dani po chia a traffic police in an freng che ni chuan dakar som ni pali chungin trial turin magistrate ne na an thlen ngei tu che ni ti hi lo hrale bok ta la chuan parukna traffic police nialin apor zo kai tang ma sa tur ni lawa thataki ni thopui zok tur ni chuan thengil hria sual pal in ewanga mani ni chuan thataki ni hril fianga an thathiam ve em ang che heng te hi man kan to na tlang pe ni ti hriala motor park tiklo te helmet khum lo te tlan chak lo tuk te zial chunga lir thei khal te license tel lawa lir thei khal te number plate om lo te lir thei register lo te insurance phi le pollution certificate nei lo te mizora ba chuan tlan lo nia tlan le garage nei lo te po abel thei chu heng zong zok awang hian man kan tok thina amaro chu heng dan kan po chia kan da kan po chia man kan ni chuan thata kain pom tu ni ya ma se chu tiang lawa tu na karon soi ta khau song dan po chia po ni lem lo le dan le free kha kan hriat apoi mo em ya chunga chon traffic police na diklong taka man milo tu me mo khatiang apo tu na karon soi ta khau zo kan hriat ni chuan kan lo him thei do ni ti kha dan ve khan kan lo khing thei do ni ti kha top na kan sei do ni wale clear tu zong te is a fai chunga lom thu